ole clear tu le ngai thla tu zong zong te chibai le ve kule tun tuma chuan advocate elar chunga thuzia kan thlirin kan ngai thla ho do na ni thupui airfield khwa mei thai fapa Thihna mol hi ilo ngai thla ang tui real airfield thil thleng mei thai fapain anun na cha na le a thian pa chung ko har sa ve tak mai poin hliam na tak a tor chung chang hi hrelo po kanom to om love zoram khovel min fan chuak beka atuar tu te mi puin kan khonga in kan laina tak zetani SRS kalfor wang lai te khwale veng tam taka JLC Joint Action Committee din tirvel khan nasa takin beibuyan thlaka vuak hlum le mi in thia sak le veng chunga tanga no chua po tam tak an nei ni kha khang hun lai kha kan kalpel toy mo kan ti la ya hetiang thulung chia thlak hriat turam le ta hi apoi tak zetani tun tum thil thlenga phei chuan pastor senior pakhat amwal pho ve ta hle mai boka an chung ko tan chuan an bial chunga lo mundang han chua wa mai ngam po ani lo pastor mani se thu buai aur ve don le don lo po hi alakhiat mai ri lova tel ve ngei tur chuani heng thil thlendana tang hian mi puiten hriat tur poi mo tak tak kan nei tia chiang reng mai chung te chu dan mi ta tanga thlir chung zelin kan sei don ani VDP te din mun hi ilo en chiang ma sateang Mizorama hian VDP hi khotina din turangai ania VDP din chungchang hi Mizoram Police Act 2011 Section 49 atanga 57 ate kan mu VDP chu District Superintendent of Police SP huai hota din thayania membara hian kan hria thiam thei turin police emo excise a thubuai la ni ngai lo dan bo chia ta wanga na tanga ba nemo choltir la tok lo veng chung mi za om le nung chang tha lak lu the an ni ya member te hi kumtin mun thuma then mun khat bangin mi thar lak lu thin tur ani ya kum somruk chuang to te chu member a tel lo duran ni annual report hi village defense officer SDPO hne na an pe thin tur ani ya VDP pakhata hian member sompanga aya tam anom tur ani lo hetiang hi VDP din hunani lain kumpuan committee tiro chu pol phwa chop sarkar hriat puilo an ni ya dananga hmala ve turin engthu nei na ma an nei lo thungani VDP a complaint thelu chungchang hi airfield veng twal thana thlenga hian pastor khan quarter rok tu te VDP le kumpuan hne na a thlen thu kha kan threve kome hei hi mitam tak chuan kan chin dan ani reng ani Section 173/174 BNSS IPC kan siar chuan poi khoina a thlen chuan police a FIR thelu turani ti kan huanga poi khoina lian tham a thlenga ni chuan police ten FIR an ziak lut ngei ngei turani ya chuti lain poi khoina te naw police ten an mani thuwa case an register mai theilo am ve boka chunga ero chuan court phalna lang masak turani thungani Section 173/174 BNSS chu heti hian du tok tamaila Section 40 number te pakhatna BNSS a hetiang hian kan hubok any private person may arrest or cause to be arrested any person who in his presence commits a non-bailable and cognizable offense or any proclaimed offender and without unnecessary delay but within 6 hours from such arrest shall make over or cause to be made over any person so arrested to a police officer or in the absence of a police officer takes such person or cause him to be taken in custody to the nearest police station VDP kan hanti te po hi police an ni lo awangin private person kan tia khian antel lo theilova mimal private person ai khian misualman chungchanga thu nei na sang jok an nei bik chuang lo di na ni ti chuan ngun takin achunga mi khi han chiar taila mimal VDP telin an man thei chin chu poi khoina lian tham aman tu emo man tir tu am velai nge ya ti swal te ti ani mimal private person chuan a hmu omla ya poi khoi tu a hne lo wang emo
aman thei lo chuan VDP te tran puina dilin aman tir thei ti na ni mi poi khoi lai a hmu lo le a om lai po ni lo rin hlel awangotin VDP aman tir thei lo ti na ni ya kan hre thiam mai ome chu tiang poi khoi na an hmu lai nge ya thleng red handed ani lo chuan police a FIR thelu turani tin mimalin an manemo VDP te puina a an manani poin lo do pe mo kutha ke mo kol khotlai khanglang lova darka ruk chungin police ne na an hlan ngei turani pastor khan quarter rok tu te VDP amantir kha atidikem achunga section 40 BNSS kan siarle komena tangkhian ngai dan kan siam thiam mai ome David ate thian dun khan quarter an rok lai tu man an hmulova rin hlel wang liao liawa pastor khan VDP le kumpuan committee ya thlenania abul bera chuan pastor hian hemi chungchang bi ka chuan atidik lawani pastor mai hi anilova mizo mi puite hian hei hi kan ti thinda na ni hrimhrima kan rin hlel tu te emo VDP emo JSC kan mantira annin dimlo baksaka kutan lo thlak chiam khan hetiang thina hial alo thlen hian VDP emo JSC hne na thlen tu te le kuthlak tu kha in thurual with having common intentiona ngai lo thailo anita ni chuti lain pastor hne na David anu ten ngai dam an dil chungchang le anin biak zuina khachu dan mita chuan comment tureng ma ka nei lova ka soi ve lovang VDP hne na an thena wang hian enge poi om thei achunga kan soi khi soizom nang devin section 61 BNSS kan soi chun zomang hetiang hian kan hmu when two or more persons agree with the common object to do or cause to be done A. An illegal act or B. An act which is not illegal by illegal means. Such an agreement is designated a criminal conspiracy. Helai section hi hansoi fia don taila mi pahni chin anin thurwala dan lova an chete dan phal tho si ti hlotling tura dan lova an ti chuan criminal conspiracy in phiarung na ni section thum number te panga a hetiangin kan hmubok when a criminal act is done by several persons in furtherance of the common intention of all each of such person is liable for that act in the same manner as if it were done by him alone omzia ve thung chu mi engemaw zat tum thum hun neya dan lova thilan ti chuan emo dan an bo chiat chuan an zawai khat an mimal thil ti thewangin thu buai siam sak theian ni heng te hingun takin siar taila kan khria thiam thei mai arinom chu ti rualin pastor man tiremo man vero se tilam chu ril ruwa om lem lova ma se he tiang hi thil thleng thei ani wang hian mi zong hi tum lo dewa mi sual poi khoi tu lo thural pui thei reng din huna kan ding ve thei ani e sopa thon thuwa kang hlai zinga ngoi hup lom ve po khan Hremna pumpel bik lo zia kha ril ruwa vong reng chunga mitin te kan film khura tu zia kan in zirtir na tu zo kani indo phi dan kalani em poi khoi tu emo misual do phian na tumber chu an ma ni atanga an thil ti sual fin fian na mu kha ni hei hi India dan pui constitution in akhap tatania India ram dan manga rorel na sangber Supreme Court point akhap na tam tak mu tura oma chu mi zul zuya High Court hrang te thurem na tam tak mu turam bokani heng ko te hian an soi selber chu police ten misual an vuaka an dop thin chungchang ani ya mimal private person kan ti tele NGO ang phei chuan mi badop theina hi an nei lo hrimhrima an dop chua khan tangkai na ni heklowa an ma ni hi dan bo chetua anin siam mai mai ni hetiang hian section 120 BNSS a kan hmu pakhat na whoever voluntarily causes hurt for the purpose of extorting from the sufferer or from any person interested in the sufferer any confession or any information which may lead to the detection of an offense or misconduct or for the purpose of constraining the sufferer or any person interested in the sufferer to restore or to cause the restoration of any property or valuable security or to satisfy any claim or demand
or to give information which may lead to the restoration of any property or valuable security shall be punished with imprisonment of either description for a term which may extend to 7 years and shall also be liable to fine. Helai thu hi a huam zau de wangin kan subject mil turin kai toy tai la a zia chu mi tu point midang until ti sual in puantir tu minemo midang thiam lo chan tir an ni theina tur soitir tuma hliam tu chu hliam satlia ha ta ni chuan kumsari zel tan le poisa choi tira hrem thei an ni ti ania tin subsection number 2 a hian soizum na kan hmu hliam kha hliam na tak grievous hat ani chuan a hremna hi kumsom zel tan le poisa choi tir thei ani ti kan hmu bawk ani he section 120 a vek hian hetiang hian soizau na kan hmu na police officer a chuan Mr. Zeta chu dana bo chia thu soitir tumin kota thlaka he section 120 hnuaiah hian police officer a hi hrem thei ani b na police officer chuan Mr. B chu bungro ruk an da khopna soitir tumin kota thlaka da hnuaiah hian hrem thei ani c na revenue officer chuan chi abat pek tir tumin Mr. Zeta chu kota thlaka Mr. A hi he dan hnuaiah hian hrem thei ani hetiang hi thil om dan ani a abul bera chuan quarter rok ani thu kha pastor khan thlenna tur dik tak police a thlen ni sela chuan hetiang poi khoina le tual thana hi thlengmia lo tur ani ma se pastor khan VDP kumpuan committee a thlen ta hlau mai sia a ngong avana takem ko ran be tu te point rem chang an hailo ko ran be na man ro thataka an mang le ta chat mai ani mizo zinga hian kan pastor te minister le rongbol tu te zinga hian dan lo ngai poi mo lo na le dan hremi hmuni khwalo na tam tak an la neya isua hun la ya juda dan hremi farisai ang tura ngai na an nei ani mai thei farisai te kha chu lawyer lam ai ma chuan ko hrana rongbol tu ko hran en kol tu te minister zok an ni hmel lal ro rial na lama anin rol lo dana khan hei hian mizoram ko hran te hian dan hriat na lama chanla kan ngai zia po atar lang te lome mission field ta kan missionary te thu buai nein police man tokin harasana lian tak an ma chon te biakin hial hal sagan ni meu chuan kan mamo masak ber chu ukil dan hremi an ni le tho thina chunglam rel filtura da chu harasa kan ti le deuh si ani theology subject a po hian dan hriat na lam hi enge mo chen hi chu da tel ve te po hi a thamai the ani sual na chuan mi suala the thuthin mizo society a hian sual kan huat dan hi apon loi riau maya kanin bul hnaya om lo turte kan veng om lo turte hian kan dua ti bo tumna emo an ma nia om tharau sual ero kan veipui poina lang lo thu fingte bung som pathum chang ruka heti hian kan hmu felna chuan diktaka om te chu aveng thina sual nai ro chuan mi suala the thuthin helai bible chang hian om zia pahnia nei thei misual chu ama sual na vekin ati chethin ti na emo misual chu misual vekin ati chethin ti in ai nga po chu ni se sual do in ti chunga misual kut kan thak te khwa tanga kan hno chuate an in kan kalsaka ni chuan misual kan ti te po hian india dan hnuaya chanvo an nei ve tho si awangin sual do ni lovin sual siambel tu zo kan ni fo thin tui real airfield thil thlenga hian VDP te anin rol ma kha chuan an venga misual pani pastor quarter rok tu chu po rin hlel chau le ngal anoma khwa alo war meu chuan twal that tu engemaw zat anom ta pastor senior meu po hek tu ni in twal that tu te singa til ve ta zo kani arap thak hle mai hei hi sual dona ni lovin sual siambel na zo kani danin thune na min pek le kan ti tur chin theu chu ti la hetiang thina hi a thleng lo to pang mole engemaw man ro manga twal that tu chungchang dananga ngai to theilowa awmte char sheet lova an chuate an vaya man an ni lo phei chuan alate nom le zual dona misual an punbel zel don ti na lani zol nei mi kan o mi hring thil tha chu en tir to che ni lom ni lalpana phut che chu enge ni diktaka thil ti te
khongai na ngai na te thu hnuai rol taka I pathian nena len dun te hi anilom ni ati te zol nei sayan chonghei dan dika soi diklo taka midang in phorna phel saka an ngong kol hrui ti cha sakte mi ti du da chin sim te an phurit zong zong hli sakte hi ani ti hi ril ruwa om thar se ava duamem tun chum thil thlenga chuan media te tangkai na le ruat fel anu hmalak na kan hmu le a aro puina lomom hle ani